alo lang to bốc xe khi nghe khi lang rồi xe bắt thiên hiền min vahan mangai tak chuan kathil zir to chu hei ram thima the kan kal thina ni chumo Christian lo na te kan kal thina chunga chuan hei vai ma te kan kal thina kan ram chan chin hi an hriat hi ka ring thini chu ber kan ni na ho hi chhelu tu ka mo ka chu pa chu ka soi hre chuang lo ei ruk na lama ten kan sang filor lal ani chu Mizoram hi Christian state chuan in then nu pa in then tam na ber kan nia chu chumo khi ko san kan tam lutuk again yang Catholic atang in Presbyterian UPC Salvation Army ange kala soilo Baptist IKK tiang reng kan tamani chu ministry la kan katluk revival speaker la kan tam ma se kan ra chu kha khani anuam bia lo soi hi amai ro chu thu dik hi kan hai chu angai kan pomangai kan pai theinan chu bi chu kan hai dera kan en lo chuan eng tika ma pai tur kha kan nei do lo ni chu Christian na apo pian thar na apo kan sual na hi kan ti ni lo ma se adamati ni ma se kan pomangai tro chuan Isua Christain min ti sak alo kala aron nunga athia athole a tula wana kale kha kan pom angai ani chu ta chuan chan lamin kan lo om thin kan chiat na te khoi lai nge niang siam thattumin kan beitur ani renga pe hel kwal vel lovin chu wang chuanin alo ti lei thei lo ani hi rong bol na tam ringot hian kan thin lunga in thak theng na om si lo chuan chu wang chuanin enge kan han wak chuaka khang tiang kan number 1 na ho kha an haider hi ka ring bik lo thingkang kho chete a chau kan kal lo wa khopui biak in moi tak tak lian tak tak a te kan kal ve thin se mi fing tak tak bula te kan an ding ve changa om si a khang te khan an she don hian ka sia khi pa ve ke Mizoram mi kha di lo mi drug addict tam na kha KS percentage la ka tam na ber kha an tianga ma se chunga chuanin pathian fapa kani na abo chuang lo hallelujah kan puang thawang kan ni na dik tak kan nun chua pui lo chuan mo pa khovela kan ni na dula hian mi tam tak hi ruk ru ten min ti ai kan lo ru ve to po ni mai theya chuanin ei ruk mang te min ti khang tingang khanin min label ani chu ma se kha kan ni na ani lo pathian na kan ni na dik tak chu Krista zara afate mo mi thiang lim aro puya sino righteousness of God pathian felna athuam kan ni chu kan hria thiam chuan kan nun hi ho mai in kan nung lo thin ani zanina hianin hei chibai buk tu cheu an om ve chung chu kan ron ta lang lok du ki ka chung te an nia in thema yang chu kabul nai zo ka mi mei chia ki nu ni nia khovela mi singa chuan pavala ho chuan a to ka lo om chuna nia mi dang hi chu hlau ka nei vak lo chuan abulami ki ka hlau trap thin mei chia ki hoya bia nia chuan mei chia hi an lo dem ve thei viau mai ang poli se chuan in ki ka kwa te ki kan te ber ne Asher ania chuan abula ding ki Simeon ania chuan apia bera nui thu ki lal ramdina ania ka ki ti khian kan paruk te khianin kan lim ve emema king ki ka tong trai khol ten ni chuang takin ka chung te ki ka chuang ve pathian hianin min siam that saka mo tu ha min tong trai sak na saper tu ten ni chu wang chuan an chunga pon kalom emema ikal na apianga chibai min buk don ni an tia chu wang chuan an hmel lang hian chibai kan buk cheu ni chuan midang an om le a he mi te hin ni bo cross pride hi worship team ania chu pathian ina sang ni le pariat khan din tura min ti ania kan dina chon kan lakal ve zel kan pheu zeu a chuan pakhat le chu open doors fellowship kan tia chung ming te chuan pat enge chibai ka buk chewa chuan
cái po in Isua Christa mingin chỉ bay cái buộc cái treo hey zani na hiền nô bằng té té po cái lom ti cái kia chu vang chuanin thu soi dan tur po kha kan lok vek ka du sia chu wang chuanin ta ngai tua na save ang reng khop maya ma se han thuta han enge niang pathian han ron namman lut tuk kha voina ka nei lo ni ka thin lung bak chuan chu wang chuanin ni chin loka kan lo hoga kanin bual man sa ma ta kan on kal le a alo bom khop maya ma se in buat sai lok hi alo tha hle mai ka tia pathian hianin mal lo som thina ami te tan zani na hian pathian chak de wa tui hal de wa lokal lo po kan mai thei ama ero chu i local vai kan tong trai to mal som nai dong dong ti hi lo ring la be sei na lo nei ro pathian a ke ma ni lo pathian du vak lo ti dan pa nga ya nupui ti lom tum wang emo fa te ti lom tum wang emo ko san suai tu te cậu sáng nay na về ni du na nei về vàng cái lầu cái thế bộ cái lầu mấy trong cái thiếu lầu cái gì khác tụi nó có sự bộ cái đống tiền này là vin cái gì anh vàng cái lầu cái bộ thì ula pathian bia cái này lầu lụt toa lầu thọ nên in hồ đòn lầu tì pathian chắc na ringin thà rào thiang ni mình nát thọ đòn là vangin cái soi ngama chút tiền tụi chuan in thiên lung bộ lầu in hong rõ se in real ruin lầu trong trai miết su mi lầu ngát hà dọc rồi in thế thiam em cái soi âm gì chú in trong trái đầy chuan in ngay khá đòn lâu in mút lụp palang adik ta in ru lang rốt in cái soi này chú min pathian thu an soi lai khan lâu trong trái đầy su chết thiam nó khá chú pathian in ape em mang châu hay kan chia lang e tu po tlem te chunga rin om chu tam tak chunga po arin om thin tu po tlem te chunga rin om lo chu tam tak chunga po arin om lo thin ani pathian in thu kan sial mal min som sak ro se kan trong trai nge hallelujah lalpai ming fakin om ro se mizo Christian church min din saka wang hian I ming kan faka choi moin omang che lalpa he thil wang hian mi tam takin mal som na andong to a chon tu na pavalai crusade antia te po anin huam na zong zong te kha aro puyani lo soi chuak lo mele nangma ni set ho hetiang khopalal pa nangma thu ti dar na konga tran la ko san I lo din awang hian lom thu kan lo soya I ming kan faka zanina po hian ichia lo kanon dingani imi te ma mal min so mang che alo thorin ka lo ding du lo alpa eng ba hi ka soi du lo ka pe bok lo a tul po ka ti lo nang ma zokin hallelujah I thu kan soi tu te lo tinung la hei ate ber thleng hian au pa ber thlengin mal som na kan don thei nan alpa zanin hi kan lo hla na che in ne na kan lo hla ne kan thin lung kan lo hla na che kan ril ru po ne yang che kan rilu te ti tharin lo om ro se I thu in zani na hian kan tharau ngui to te po lo har ro se nangma chia fakin omang che Isua Christa mingin kadile amen te chungarin om kan soi na chan ka kan soya pavalaya khan rin na tam de te angai lo te kan te ni rin na tlem te nei pon tlang tiat buaina har satna mo apai bo the ni chu achan chu kan rin na hi aro pui berlowa pathian hi aro pui berani rin na te deuh te kan nei pon chu rin na te deuh te chu pathian a om chuan kan buaina hi min sut kian sak thin ti chuanin heta hianin a soi tum zok chu voina hian enge zanina hian thu kan soi dona chi angin chiat thiam lo po ani mai thei ama ero chu nangman I lo en chho zelang I lo zir chho zelang I lo ngai tu anga chuanin chu pathian thu om dan ani I thin lung kha lei tha ani chuan tui ni chomanga par chu hun nei nge don ti kha ka lo soi lok duwa chuan no pang ho kan nga tharu le hi poimo dol duk ni china khan in hu ve tho garing aram le afel na zon masakani kha tun kuma MCC thupui kan tinge team kan tinge thupui dro tun kuma kan thupui chu kha wang khan hi ain me hian ga ria buy one get 5 free bon dro buy one get the other one at 50% ti vel hi chu
amai ro chu buy one get 5 free chu o var ve deu ni ma se om ve thong mai the US om ngai em om ve ngai om ngai lo wang mo om ngai lo mo India chu lo om ki alo ka download ta di ki nghe kha o an ming kha chu awang ani ama ero chu hey an over takat ti mai thei lo holo se vai chu mo in sal hi an van du em buy one get 5 free a che om te ka te ma se a che em chong me lo ni o ba get 2 free te po hi chu ti te chu om ve thawin ka thei we se a chuan en po ni se Bible hi a over zo ka sin te ro ni chila khat te ka aram le a fel na chu zong ma sa zok ro u ti chuan chung zong chu a pek bel cha don che unia ti kan buai lo na tura hian kan buai thina hei tian hangai to ula no pangte sap trong te po dule tel zeu zewila tha in ka ringa se thiam lo te kan om takin hei bazara in kalta ni chuan thilin lei dona buy one get one free ti khania a free kha ifa deal ngot ngai lo te ro cashier te ne na te po check out ta khan ifa deal ngot ngai lo khami kha I lei lo chuan alak thei lo ani chuan I lo lei ta a free gift kha I di la ngai lo aron zui mai kan the thiam em khovela po hian khovel thili kan en masa thina mo chuwang chuan kan fight ngora alom om tho pathian in malmin soma ama ero chu aram le a fel na kan zon masak hian thil dang hi chu aron kal mai thin ani so zon masak tur pathian hi kan zong macedonia ti in kan fui le bok cheunga thil dang ngai to su zani na hena ram le a fel na chu kan soi dona hei ka lo la om pala open doors ki lo mu mai ru o no tu la le kids children listen look at the projector the screen. You're going to see something very familiar, okay, Joshua? I don't think it's a good time to go out. Look at the screen and tell me what it is. Hey, Ashiazong Ban Paruo, what is this? Hands up. What is it? You don't know? Intrelo Hey, what is it? Hey, Kashet Palo. A frog, yes. Ngati no confil over. Frog. Yes, adik ki frog. Masemo alam pumin siem. What does frog stand for? In siem. No pang how frog stand? Yes. Exactly. Fully rely on God. Oh, yes. Whenever you see a frog, remind yourself you are supposed to be fully relying on God. Okay? Can you do that? Are there frogs around in the United States? Yes? So it's good. If you see a frog, remind yourself you are supposed to rely on God. Okay? Not on frogs, on God. So, but do frogs turn to prince? Huh? No, right? See, God transforms people. Amen? Yes. You know what? But drug addiction kan itu. You know him? You don't believe me? Kaskar sin endwem. Nakinabana ka mung cheu o. Lo in limvel ka chu a hit lo mai thei tu la chuan. Bana ka mung cheu. Pathian hian mo nuamati ber chu mi thak theng kan mi swal deuh kha mi fela siam. Khatiang kha alati rengani chu nuamati lutuk le ngal khatiang ti kha chuan God transforms people. Amen. Oh, mase fairy tale te oilo tur frogs become prince? No man. Amen and no man hun khashiat tur. Oh, if some people come to your school and tell you that LGBTQ is a good thing, you say, what? No, man. Draw. Adigem, I'm going to tell you this. LGBTQ is a good thing. No, man. Oh, tileru ayaring ino. LGBTQ is a good thing.
Alright. But it doesn't mean khang tiang support khak kan du velo. Ama ero chu am mishing ate khachu kan holo. Alright? Don't hate the people. Okay? Hate the concept. Kan thua thiam em. Kan thua thiam em no pang te kha? Yes. Good. Oi ve mi su o. Christian no pang tan khang kha ti ve chi ni lo du ve chi ni lo. Pathian om lo ti te agenda ten ron pulut don skula hian. Pathian thu zir oi to lo ten ti trong trai oi to lo ten tia nang ni chu aru kin trong trai thau ru o. Yes, very good. Be bold. All right? Pa khovel hi mo huai sen tak takin thil dik lo tak tak asoya huai deu in moi deu in aesthetic deu in real stand siama pathian thazia hi siam ve ro mo innovative deu in IG ate post ve ro pathian omzia pathian hi pangai na akhat zia te moi deu in siam ro jion post ve ro. Okay, puiting ta na no pang deu lek mai the ma se no pang kan nom sia tro khang te kha ma se puiting deu in lo ngai tha thiam ru. Hallelujah. Pa fakin om ro se. Chuan zani na karon soi tum chu mo no pang hok ngai thale ro zani na karon soi tum chu om ol hian chiat na athen tinani. Chuan English chuan a om zia chu idleness brings what? Destruction. Do you want to be destroyed? Who wants to be destroyed? Raise your hands. Nobody, right? Nobody wants to be destroyed. So, but just in case you want to be destroyed, okay, become very lazy. All right, but I don't think you would. Anyway, hey lazy omzia chisang sang ani chu. Not spent or filled with activity. So try to na holiday in yatiro khang ate khan thil tang kai ti tum ro thil enge muni deu enjoyable deu te kha zir chua tum ro lazy deu in om lo tur idle chu kapa hian te na soi thina khoemi moni mu ania kalen nuwa ka ria devil's workshop chumo enge niang mi om mai hi engma ti tur nei lawa hianin ram hua hian na thok nga sa beran ti ni chu wang chuanin buai hi a tha em ani chuanin doing nothing lo tur ania habitually avoiding work kan thiam te lo he ma sa ti mi lo tur ani chuanin ki not working or active ta ki thil thalo ani chuan mi zo tong pon all na hi thalo that chiat lo tur chuanin chuan lam siam thiam lo tur in khom lo chan chuan lam siam thiam lut tu a soi la du lo in ching ve palang eng ma ti lo te hi mo muddu zing lau te kan no mem ni mi a lo tur ania a tha lo ra thak muddu zing lau hi zoi ngoi chuan nat na ming pakhat ka mu chuak thara in threduem ka mu chuak thar investigation ka tia microscope athian ka envela thil pakhat nat na hi lo oma thil huat lampang ania chu allergy in them allergy na thok lau ka na tho chu dan nang nge ka te ang chi ka ni lo tu ro na allergy hi a tha lo top a pathian thu lo lu tuk a chan chu na tho kan se a kan om mai chuan enge lo thleng don chiat na chu bible train kan en dona ate tir ko pola phei chuan in an hok khopa na thok lo te ei po ei su se ate tunge ei nuam ti who likes eating yeah anyone like me I love to eat ka ei du chuan ka tho angai chu wang chuan ei na license chu tho kha kan thadon ya chuan hei hi om ol hian chiat na athenti hi Samuel pani na bung som pakhat chang som pani ani lo zani na hian kan ji tui tam lutuk bung som pakhat le bung som pani kan zir chuak vek don in pe lo em
pe ruo putling po ka be thau cheu in pe lo em em po di se chu ta chon tu chan chin nge in ziak tu te chan chin nge han ti zok te ang in ziak kan enanga Davida khania Davida kha nó các lo mai cartoon mu nom ti zong putling ti amin cartoon mu nom ti zong ban pharlok te ngu who likes cartoon acha cartoon hi anuam tiro mi ti hadam cartoon te pok an show mai thei zani na hian pathian ro pathian eng kim hang thei ni chu lo ma sin no pangin ama an hriat thei nan cartoon te bang mo chu wang chuanin thu tak ka chu kan soi thawang hey hebi te chanchin hi zia ka ni heta hian chuan Davida kha a om mai awangin bet sabi in bual lai azuk mua chuan a thlem ta vel ani chu kan en hodon le animation lam hoi zongin Davida le bet sabi chanchin kan en don ani chuan a in zia dan chu alo tana a bung le chang kha karon soi to don lo a rei lutuk lo nan ki bung som pakha train kan eng lo don ani tikhan ata tolin kan eng lo wang a vai kan sia don lo Davida khan ti kan sia nge khwa lo thala ti chu in do hun lai khan ni ruwa te sur lo mi anin do lai ruwa sur lai anin do lo na chan chu man lai khan an ral thuam kha arit lutuka ru alo sur phei chona rit le zual dona anuam lo boka chu wang chuanin in do tura lalte he an fe chu lai ti hi alo thenga Davida chuan Joaba chu ho tu tele Israel sipai zong nen atir chuak ka ati mala atir chuak ani chu in do tur khan atir chuak min the thiam lok vak chi ka ni mo mai ki heta om lo ka lai de le mun khata om hianin ka dik chia lo hit ka ria ka lo ka om thiam lutuk lo chu wang chon min lo the thiam don ya ka lo hoi son deuh lek ka ote lo zoi ani chuan eng po ni se amai lo chu ati tur chu ati ve tho a then khat mi kha Joaba te kha sipai lalan nia hang te kha atir chuak ani ma se ama chu a om mai Jerusalem a om renga a in tiang hian a om top mai ni til sual vak kha atilo a om top kha ni mai ma se kan om top hian setana hian na aron thok thin kan ril ruwa hian mo kan mita kan mu theile kan benga kan hriat thei mang hian setanan min ron do thin ani chu so guys don't be lazy don't just stay idle at home all right do something productive okay be creative in laptop te in ya iPad te in ya til create thế nó tắm tắc khao mà nè băng trăng cài rồi app te chỉ sang kha tam mà nè anh đi lâu chuan in browser tool bui te kha en a all row bui si so wang chuan in anh đi po hian in tiết a om mai kha mi in bual lai a zuk muta ni mo sual kha na ron thlem ta ni chu chuan in hey ti khon mi in bual lai kha amua mail tha kha tia lai kha chu mo a chun mu lo ti zui om mai chun anin do ania a eng lo te kha ani chu la mu mai khang hun lai khan man lai khan Davida te hun lai khan thu thlung hlui ala ni chu thu thlung thara po ni tho lal hi tu na in en reng pon brave heart te point en to mai thei anin do hian lal hian ma a suai thin mo ati tur kha in do na ma suai tu ni kha ni ama chu ina om mai a lo mu a nau te a sipai te anin do lain chu wang chuanin mi a mu ta ni chuan chu mail tha atia chu ta tang chuan mei che pakhat in bual lai a mu mail tha ti a ngai na ta em kal ve seng chuan thlem na kha a mu don lo ni chu wang chon nang po iti tur pathian ni na ti tur che ati entinan na tho ten yang rong bol tu ten yang a then chu kan ti tur a khan rin om taka kan oma kan ti tur kha kan ti khan thlem na hian mo
aron kal don tho ma se atlem deu ti teang Davida po thlem na amuna chan chu ati tu la ti lo a om mai mai chuan angai tua ta vung vunga atoi zongin kan soi zelang a chelo sia ka thlem thu theyang a ati ta ni eng tia ti chi nge niang o tia angai tua ta ni chu thil pakhat chu ni china po kan lo soi pavalai crusade thlem na hi kan du vanga lo oma kan du lo vanga om lo ani thei thu kan nei lo ni chu thlem na chu setan na thu ania thlem na chu alo kal reng don thu kan nei lo an soi dan thin chu sava a thoka mo pathian in thok thei turina siama an thok mai ni ama ero chu ilua khan bu ron chep tur chuan ti thei nei i kal son tir thei khatiang ang deu khan thlem na chu tiang khanin enge niang kan ti top thei lo it's beyond our power ma se kan ril ruwa lalu tur chuan keimani thu ni thil kan va mus pal zok thei hey kan han scroll pon laptop vela da thil mak deu aron kal ve thina kha ite i kalpel mai nge i en le zuai mo khate ang chi te khan thil om thei ani chu wang chuanin thlem na atluk hi kan thu ni ti mai teang chu wang chuanin in ngai na thiam na han soi moi vak dan hi om lo thlem na atlu chu adu thu atlu ani tlang pui abikin chiang deuin kan soi pavalaya chuan hey mi pat mei chiat na phei chuan ati pal thei lo shim ti ka kan soi ani chu wang chuanin hey hemi a hian sual reng hi thil danga po ati kan ti palemo kan ti hi kan ti pal adi lo tlang pui chon thlem kha atum ta ni chuanin rom bung som pan hi chang ni le chang thuma chuanin hey voi khat chau te chu poi le nem ti ang chi te mi pon an ti ve thowa lom mo kan try ve teng ti kha tian a om ve reng a lom ti hi bible chuan tian a lo soi ani rom bung som pan hi chang ni le chang thuma chuan tun lai khovel om dan ang hi trom su u thil om khati ve su u atina mo mania ka soi le thin aming soi adu lo paltakin petrol pump tan ti mai Mizoram ma chuan lo entepon lo om thea video kan lang ela lo ka thelawa heta chon gas station kan ti ang hi gas station hian ei zon ve adua ma se ati lo na chan chu gas station na hian achunga khan zu le rui thei thil chi sang beer te wine te chubaka kuwa te kan ti nge kha cigarette te an zor awangin tobacco chi sang ne an ti awangin a leile du lowa ei zon na ata na tlak lo ti khang ang kha aro pui ka ti tu na zan nan kan zinga om chumi te chung kwa chu an fak om ka ti em ani chuanin chu apoi leinem USA a omila poi ka ti lo hi ka ring ma se Isua Krista zui tu ka ni na chuan khang kha thil poi lo ni ta ni khovelin poyati lo kha pathian chuan poyati in nun phung chu in ril ru ti thara omin ti danglam ni vek ro se ti chuan pathian du zong tha le lom tlak le that fam kim chu in the thiam theyang chu wang chuanin khovelin a poyati lo kha poiti lo ve ringot lawangu bible in poyati tho chuan iti ve lo mayangu ti kha kan soi du ni chuan avako tir ta ni chu he an thlem na savel khopa beti vel mo ivan chelo ve in mu ve kang tiro ka zia dervel ki he la lo tan chewak lo bok chu wang chuan he sensor angai ta ni suala an tlu pathian du lo pelani an sual tluk na hi kan kal kanang chuan thil poi deuh la thleng le chu betsebi kha arai thei hun lai ania kan thria a chu wang chuanin pasal nei lim ani bokani a pasal chu he pa hi nia hei tuna achi bai mekhi uria ani chuanin avaduat dera englo tang khan a ko pheya
zu te na thema so zu ni so pe ka chi bai te kan tia zu pe in la ati chon hola inu pui bula iwa om don ne atia chon anu pui ne na om dun khan chuan fa alo nei ta sia a alo rai don sia ama ni lovin a pasal zok fa kha ani emo anti thei nan khan o aswal ka thupa tu bani chu swal pakhat hian swal dang ama mo thup na zel kha kha ama mo ta ma se he pa hi fel khop mai uria hi akal du mi alo hian a ina zu te ka chu in ve a ma se ava ho du mi alo ka thian te in do na huna an om lain ke ina nuam ti in kanu pui bula ka lo om mai lo wangati chuan heta hianin nge amutani gate bula lal in gate bula khanin amuta chuanin uria chuan davida hena pathian bom te israel te le judami te chu puan ina an oma kapu joaba le ka ho tu te po ram nuaya an in kula mo ke ina hongin ka ein ka inanga ka nupui bula kamubi kang mo chu tiang thil ti om lo chu ka ti top lo wang atini ho tu te po nge nyang ti om lo tu ra khan chu anial ngam apa ka ti davida hian achunga anupui kha lo mutpui lo ta seng chon hepai aduat ngotang karing athil nei thatber sipai ho zi nga chuan a sipai thatber te polani karing pa boxi mase ti hian oma amut lai po khan mo angai tu chu indo na lir thir lir hangai tu ni indo rigot kha ngai to pa khop mai chuanin zinga khan a ko le ta ni a holo ti kha ria davida khan ti khan a ko le ta ni ti ngai na khe si lo anu puya mut pui boxi a rai boxi chu wang chuan sual pakhata ti atro a kal lo phota chuan mi in bol lai en thla ti mayang a mu fu pal po ni the eng po ni se sual na khem sual inaron khem atluwa adu thu in chuan a sual thup turin indo na atangin uria kowa zui na sai ruya chu sual lir chuan tu na hian eng sual dang nge ti atum hi mo arab thak lu tu atuk zinga davida chuan job an na le kha athona uria chu aken tirani chu le chu ti chu uria wa pheile to mai ro indo na khana ti ani hei hi joaba kha ipe don dia ti chu le kha chon hei hi in ziak in chia them theilo takin uria chu ral zual na indo na an indo na laya khan mo hei anna salai bi ga khan ba daruti khati nga khan in da anga lai bera ma ton tir la an ron beya an tha theinan tol kir sanang cheu ati khata khan mi an local misual tam na lai bera khan in vakal ma sakti ranga ti chuan an tha ngei theinan nang ni chon in kalsan dai don ni ati ni chu sual na hi a sing na sa theilu tu kan nei tha ber te po ka dui lo thin drug addict kan ni ka ti kha elo ka sum don na zong engki ma chevek mole sual wang khan chuan hei fei kha athok vel ta ni pakhat chuan a that ta a mo toy zong in chuanin uria po chu huai sen le rin om mo lal davida sipai thaber polami khani ma se sual na awangin davida khan tuala that athi tir ta ni chu kan nei thatte po kan ui lo mai sualin kan nu na lal na chan tak chuan chu wang chuanin sual hi a sual ema ati thin ka pa bok hian sual chin to ka nei lo ti sual hi a sual lu tu ka sual chin to ka nei lo chu wang chuan ati ra hianin alat lem la hian kal san tur tin min zir ti thin ani chuan he thil hi tu ban poi ti te chiam su u la ti zui davida khan a ho te ne na khan indo na chuan tu nge thi don ti tu man an khelok hlei ne matia a khelok reng ama tum lok vek thi kha a thi dan khamo chu wang chuan sual dang a hring zel ani a ti ra ti lo kha a fu ber
engmo kan ti lo ber tur chu om ol na awang khan ki tiang hi lo thleng ta ni han soi bel viau ka du'a ama ero chu kan kat to yanga na thana hi a huai sen khop mai avashilani athil ti sual kha davida hena khatiang lai khan davida khan he pa hin na thana hi that ro u tingal thei ama ero chu avakala is pathianin va ashila soitur ava haw she pani chuan a haw na khop mai mo kal sanila ti chuan a toy zong in davida chu a in chira a mit tuite tla a ma se thil that deuh pakhat chu davida hi asual na khati khan hei sual a om to lak lo chuan eng ma ngai tua lovin davida kha alal theina chan chu lal sual deuh mai in la sheba ming lal sola kha mo engen yang alal theina tur kha engen yang pai thla in pathianin lal davida hi shiak thi in pui thiam te mangin shiak thi alal ti rani shiak thi meu ania khatiang sual kha lo ti ni lal rong bol tu ani lal ani chu chuanin thil sual ber mai aron ti a uire tu la thata chi sang ati ni thu patum boka khatiang kha a in chhir ta ni a in mut chuak ta ni sual ani ti a hriat vele khan pathian nen a hoi tian a in chhir em sam som nga pakhat na kha kan thiam o hla te po om kha aron piang chuak ta ni o pathian keima hian thin lung thiang hlim siam la ril ru thar nget tak min pe ang che inde na ta hi min hot bo su la I tharau thiang hlim hi milak sak hek suang che I chan dam hlim na chu min pele la tharavin do thei takin mi chel rengang che lalpa ka hmui te hi hongla ti chuan ka fak don chenia atiani chu wang chuanin thil kan lo ti sual hian kan hriat reng tur pakhat chu in remind rengila kan rilrui athara alo om reng na tur chu pathian hlat pha lo wangu mo I pathian khan afapa I suwa Krista kha tu tan nge aron tir mi sual tan mi fel lo tan mi fel tan aron tir mi alo ni chu wang chuan kan sual lai tak hian pathian khongai na hi kan dong thei ani chu mo mi a khovela chuan kan sual lai chuan shem ma bak mai kan ni a chu mi chu khovel dan ani a kan ti sual anasat viau phei chuan min shem na tu hi anasat tel ani chu ma se pathian dan ve thunga chuan rombung saria chuan chang riata sual na apun na sat po le khongai na pungati chu wang chuan I lo sual ve pathian hlat nan mang lo la in hriat chhuwa rual khan davida ang hian davida sual te phei chu na sania o tual tha te ui re te khatiang ang zong khani amma ero chu pathian in avan ngai dam chiang tak kimi ki lung chira asiam nuwa khian chuan mo anuwa soile chu davida hi anh lệ linh đàn là địch chế lo mi zo trong chuan ma se soi thấu tai la ka thin lung ang pumi ati kan soi ze wange a man after my own heart ati a thin lung ang chu pulo pathian thin lung ang pu thei ka lom lo mo mi sing thin lung hi bible na azia dan chu chelai le der ati chu wa chu a thin lung ang hi david na pu okong lo a pu phalo a nuwa po pathian thin lung ang pu mi an lom lo wa a ma po nan lom lo a thei lo a ma ero chu pathian a du'a pathian thin lung ang put kha a tumani kan the thiam em davida chuan chu pathian khan ron chuang ta em ani thila ti sual khan pathian nen akal ngal contrite heart ain ti sap tong chuan chu kan soi du deuh nak chan kher chu mizo context in soi lo soi tai la pastor ni du chuan bd azirangaya mth te azirangaya chuanin pastor kha lo ni theiani ias ni du chuanin lekha athiam bangaya athiam filorangaya coaching te akala exam a pe anga thadewina tianga chuan interview te a face angai chuan a thei patopin lekha zirang chu athil tubani
chu sap trong chuan after an ti chuanin I am going after that an ti chuanin somi son nei ka tum don ti na anga lo ni ta chu wang chuan thinlung anga pulo thinlung ang kha puturin tran ala davida hian ti kha chu kan thadon nia chumi ang chuan kan tum ve don nia kan sualin pathian hlaktur kan nilova kan sual lai ber hian pathian kan mamo berani ka sual si ka pan lo mai don ti lo tur example ka peng cheu ri la ka hmuwa mo ki ma sia mani lo credit ka du lo ka hmu ve tho ani ma se kan nu na khoi khop mai mi hi an in bual donin an in ti fai phot ngai lo ngai lo in ti fai phot thin in bual tur chu a bal ang angin bual ina aluta a in bual faya sa bon ten a in nota fai de win ron chuak thin ke ni po kan sual na ang angin kan tin lo na ang angin pathian kan pananga ani chuan min lo ti fayang ti fai tu ni khak thleng tu ni drug addict tu na in ma USA a thu soi tu a let ti angin yang khak dang lam tu chu pathian ani alla ti reng chu pathian chu kan pathian ani ya itan hian thil tha ba ka dul a local chan chu mitling lo te kan ni chu wang chuanin pathian ma hianin atlin potling der lawangu kan tong trai lok ange lalpa zan ina ol poesia te chu chuanin a thil kan ti tur pe hel te kan ma I chop chuan lam lo siam lo ti lo mai te a poesia te kan soi ni zanina khan alpa no pang te pon an hriat thiam ve tur ten kan han ti a ama ero chulalpa hei kan plan zong zong kha nangman I ti nun lo chuan om zia nei don lo chu wang chuan kan lo soi ta sa sa I thu ani boka lalpa I thu chu tuna hian lalpa khan dai hriam ton eng ang aya hriam ani na kha lo lang ro se kan nuna hian min thlak thleng tu lo ni ro se alpa I ro pui na te zanina hen athar kan mu le theinan mi lo tran puyang che zanina kan mu lo pon lalpa nakina zan in wang hian pathian ro pui ini pathian min mangai tu ini a lainat na akhat kan ta na thil tha chau du in hen kan thlen du ngoi pathian ini na kha kan lo hriat fia theinan kan thu ti rik te kan thu soi te I bible chang kan chiar te zong kha mal min som sakang che ro puina zong changla ke ni midang ta na mal som na kan ni theinan mal min som ang che ifapa Iswa Krista mengin kan dile amen pathian in mal som cheu ro se ti khan kan hruai tu kuta kalo hlan le to nge